chanela ka lo lom le veka chau voina movie kan en haule tur chu 2021 na anti chua American action thriller movie Red Notice ti ani a atop thleng mi lo thlir sak le vek donia a movie in tran na a chuan Cleopatra le Mark Anthony thon thu hi aron lang ani nei ni a chuan artui pathum lunglum hanga moi taka chei hi a present chu chuan dam chunga a hmangai reng tur thuai an tirani chu artui chu ma sang thon thu mai ani an ringa ma se sang khazako pasari khan kairo rama lo nei tu ten artui pahni chu lei hnuai atangan lai chuak ta a ma se artui pathum na chu hmu ani talo ani tun huna chuan Special Agent John Hartley chu aron lang no chui thiam takle FBI ta na thok ani Interpol Agent Das chu museum a team tenen chuan an kalve mek bok achan chu the bishop anti atang museum chunga artui anda chu ruk ani tur thu hriat tirna an don wangin veng turin an kal ani artui anda na room an thlen hnu chuan artui chu a om na hmuna him pialin alo la om ani hardly an rangkachak artui chu a thermal sensor mang chuan a scan ta a ti chuan a lemani ti chu a hmu chuak ta a arin na ti chiang turin a thlo tu te jing atang kok chu alak saka artui chu a leita ani dasin rang takin guard house chu thu pe ngalin room zong chu kal ngal vek turin ati an ramaru kurbon bernolan boot chu aron lang rang takin atlan cheta ngala guard house chuan man tumin an umzui ve ngal wat ma se an thil dwa chuan lon chawin a thiat dar ta veka guard house chu a hne ta vek ani Hardly chu ron lang vele in boot chu adang betta a boot chu tlan chiat atum ma se hardly an tukvera chun asu thapop mai boot chu pipe atanga tol thla in bike alak sak mang chuan atlan cheta dai ani hardly an supercar nal tak mang chuan umzui ve ngala tum ma se van doi thak takin motor dangin a car chu aron su a umzui thei ta lo ani rang kachak artui ruk ani atang dark car somnga paruk nuwa boot chu atombu ka artui nen chuan a thlengta a rin lo takin hardly chu a thlen hun ngakin alo om reng to ani Interpol agent ho chu kau chuakin an man ta ngala artui po chu an la let bok hardly an bishop ina phatsan thule FBI agent ho bula atom book omna hun chu ashil thu chu apong zar ta ani hardly an artui chu taka ada ta a bishop chu an zinga mi anga in thuamin artui chu alem mangin athak thleng ta dai ani atuka hardly an rom chu darka rei lo te hnuwa chu asan atum mek lai chuan das chu aron kalta a artui lem chu hmu tirin chhuata chuna thlak thla a ake ta vek mai hardly chu artui thlak thleng tuwa apu ta ani bank account hardly minga oma $1 million riat transfer ani thu chu ashil bok hardly an poisoi lo ani thu le thil omzia ashiat lo thu chu nasa taka ashil chungpo in an man ta thawa Russian tan ina an khung ta dai ani hardly an boot chu a cellmate ani ti ashiat chon a thong hle a cho an ei lai chon an pahnia ti in the bishop ro man navik ani ti chu an hrethiam ta a hardly an ruk na el pui ber boot le ama man thei tu chu arwa man na angin athang kama an ok ti chu asoi ani ru hming thang tak boot chuan bishop ro man na chu Cleopatra artui chu lak khom veka Egyptian billionaire bula afanu in nei zana $1 million za thuma shal atum thu chu asoi ve bok artui pahni na kol tu chu ral thoma sum don thing sotovochia bula om ti chu asoi ta a ma se lei hnoi pin dana kal hnan tlat ni in aruk chu adan om chun chu party an nei lai chu rem changa mangin lei hnoi pin dana lu ruk chu ani rei lo te hnuwa boot chu midang zong shiata hardly chu police ani lo thu le FBI agent ani zok thu chu apong zar tamai le kan shia theu angin lung in tang ho chon police chu an hodon ti ashiat sa wang ani an zinga mi pakhat jago chon hardly chu ron pan hnain aron chauta a hardly an boina nei adu lo thu chu asoi ma se jago chuan a in rin ma chuan nek ngal pop mai guard ho chuan lo hmu in an sela an khung ta ngal ani rei lo te hnuwa hardly le boot chu the bishop bula an shwaita a lung ina an how to lu berani thu chu asoi rangkachak artui thak thleng tu le poisa a kauna transfer tu kha ama avek ani thu chu in puang ta a an pahni chuan artui pahni na chu darkar somli pariat ma aruk thur thu chu ashil hardly chu butan artui pathum na omna hmun ashiat thu chu ashil telbok rotna siamin poisa 10% apek tur thu le artui omna hmun chu ashil ani chuan tan ina tanga lak chhuat tur thu chu atiamani ma se butan engma hril chu atum lo an pahni chuan tang dunin tan ina tang tlan chhuat chu an tum ta a khuma an mutlai chuan butan police captain fapa ani thu chu asoi apa chu mitlak tlai lo tak ani thu le
asana rutua pu thu chu soi tel bok apa chuan an tho na mun le khabukara amu ma chuan kum kha chung te meu chu abedu lo ani atu ka chuan an plan angin tlan chua chuan tumta a Bhutan Messina nitroglycerin chu vomlu tina puakta a an boi noi kara chuan Bhutan Jago le hardly te inti boilaya security guard nen atang card aru mang chuan building chu an chua san theita a Bhut chu hardly an guard how ati boilai chuan helicopter lampan chuan atlan phei ta ngala hardly po chu helicopter lampana atlan lain guard chuan missile mangin aron kap tamaya lei chu akap dar tavek ani vanei thlak takin Bhutan atho san ma chuan ron lon chuak le in helicopter a chuan azuang pheita ani guard chuan missile chu aron kap le ma se hardly an kongkhar chu lo hongin athok tlang tadaya ahnunga tlang chu afu ta zok ani Londona Bishop chuan agent pakhat chu a office a alo hreng bet mek a computer mangin dash chu message athon hardly le Bhut chu tan in atang an tlan chua thu chu a hril ani Sotovoche party na akal turin somna athon telbok Bhutan a thian pa tam buit chu kolin hardly le ama chu hruai tur le thlona mang chuan Sotovoche party na a hruai turin atita ani hardly an in an lu ruk dan tur azir chian lai chuan Bhutan Sotovoche pindan thu ruka an lu thei dan tur arwa man na chu a hril chu in chung lama omni in thataka ven ani chu mai ba ka in chung zong chu CCTV manga thli thlai vek ani bok thil pakhat soitel le in room hong tur chuan facial le voice recognition angai ani chumi atan chuan Bhutan a hmai le a o thlak na tur chu alo ruam man fel vek to ani a to bera digit som pani passport an mo thu chu a soi le chu Sotovoche phone a zon mu mai thei ania ma se a honna na fingerprint an mo ani reilo te nuwa party na a chon an thlengta a party na a chon maikor vo angai ani hardly an bishop chu mu in lampuya asomta a chu an ruam man na atel lo ani Sotovoche an hardly chu a party na a mai chelo ber alam pui chu muta a athik ru hle an lam chu pan phain polite takin lampuya asomta ani Bhutan a fingerprint chu ala theita a hardly po chuan a phone chu aruk sak thei bok ani an pani in room lampan chuan angkal tangala Bhutan CCTV chu a hek ma se ti pal thil thuin a fingerprint omna da chu atike palta hlau mai vanei thlak takin a fingerprint omna chu zong mulawin room chu an hong theita ani an lu ma chi chuan das chu aron kala silain aron tin tamai hardly chu Bhut man tura thu pe ngalin poisoi lo ani thu chu fin fia turin ati asilai chu ben thlak sak popin Bhut nen chuan room chunga an lu ta dai ani rin lo takin bishop chu eng tin emo room a chuan alo om dei to hi alo ni a artui in chu chuan anin sual ta ngal rei tak anin sual nuwa an pani chuan a hne ta ve ani Sotovoche le anau te chu anon thleng ve ngal bishop nena an ro man na vek hi alo ni a hardly le Bhut chu rangkachak artui rutura anron kaltur thu chu alo hril lok vek to ani Sotovoche anau te chuan tukzal ngalin an phuar betta a bishop chuan Bhut chu artui pathum na omna mun hril turin ati ani lo chuan hardly chu current manga asok tur thu chu a hril bishopin a volt sang bra ada chungpo chuan ala hril du chuang lo vochea in sum zo lo chuan hardly chu re hlum atum tamai hre tak chungin artui top na ber omna mun chu a hril ta ani chu artui chu Cairo rama piramida om ani an kalsan ma che in bishop chuan Sotovoche in tura damdoi chu atel ta a ni khoshelawin atluta pop mai ani bishop akal hnu chuan voche chu aron har chuak le ma se akhomhu achian lo awangin asilai chu hardly le Bhut lama akap tawak mai silai muleng vel chuan an phorna kol chu afu ta hlau mai le hardly chu tal chuak ngalin Bhut nen chon an tlan chita dai ani le hnuai atang an tlan chuak thei ta rama ma se bull fighting an nei na mun hi alo ni rang mai reilo te hnuwa rela an chuang ta Bhutan artui top ber omna mun a hril kha dot ani thu chu a in puang ta a hardly ngei po chu hril atum lo ani hardly an Bhut chu rela tang pai thlak atum ma se in beng dain apot le ta zog ani a soidanin hardly a pa chu ruk ru ani a ti chuan ama chu police ani ta thunga chu ti bokin Bhut a pa chu police ni in ama chu ruk ru ani ta thung ani an nun dan in ang tak awang chuan an pahnia in puiton chu an tumta a atopa chuan Bhut chu in puangin artui pathum na chu Hitler hnung zui tu Rudolf Zaik chuan a thuk ru ani rangkachak artui chu Nazi ho thil hlui an ruk zong nen chuan Argentina a an thon vek hi lo ni a sana apa in arau em po chu artui an thu ruk na mun
bunker nen chuan a in kum kai ti chu a mu chuak ta bawk ani bunker omna hmun lampan chuan an kalta a chu hmun chu ram hnoi pil ril taka ani Bhutan map chu ani lo zong char charina en ti chu a in hre chuak ta a Harley chu a thi thin ur hle ani leia a compass ken lai chu a pai thlapop bunker chunga an ding reng ti chu an hreta a rang takin lei chu an lai ta nga la lei hnoi lu thlak na chu an muta ani lei hnuaiah chuan thil hlui an ruk bo tam tak chu alo om treuh mai bunker chung chu fangkual velin atopa rang kachak artui po chu an muta ani ma se rin lo takin bishop chu aron lang thut mai das le atim te po aron thleng ve ngal bok bishop an lo zui ru reng chu ni in Mercedes lui to tak mang chon an tlan cheta a Interpol agent ho chuan an zui ve ngal ma se an kar chu ti pu sakin da chu an tlan chiat san ta dai ani an pathum chuan puk chung atanga in khal chuakin tui kho thla chuan an tlata ani Bhutan artui chu tui atangin a chua puya ma se hardly a mu zo lo awangin rang kachak artui aken lai chu pai thla in chan tumin tui lam chu apan le ma se engtin ma alo om lo ani hardly chuan Bhutan angai to jia chu a hreta bok ani bishop po chu alo la dam reng chu ni in hardly an mantum om takin kol chu an mu tir vela ma se rin lo takin aning kis ta dai mai alan danin hardly le bishop chu an lo thok dun reng hi alo ni a an pani chuan a tir atang rang kachak artui ruk tumin ro manna an siam ta a but chu artui pathum na a hruai thleng turin an hmang tangkai ani current manga asok lai khan kutkol chabi apek ruk thu a in puang tel bok but chu artui aken lai chu peturin an tita a thingkunga chuan thlung betin an kalsan ta dai ani an nupa in Cairo rama chuan an zin ta ngala billionaire fanu in pasal anai na a chuan Cleopatra artui pathum chu anin nei lompui nan a hlan ta ani Ed Sheeran po chu in nei na aron tel ve in maunu chu a hlamoi takmang chuan a oi bok ani rin lo takin das le Interpol agent ho chu aron kala billionaire pa chu aron man ta dai mai Ed Sheeran po chu agent ho a beilet awang chuan an man ve ta dai ani Interpol agent ho chuan rang kachak artui chu an la let ta ngala chuti lain hardly le bishop chu dollar millions a thum an bank account na om chung chuan an po ru ta dai ani a movie top lama chuan an nupa in longa hun hlim om takan lo man mek lai chuan but chu aron lang thut mai da si man na atang chon atlan chuak thei ram hi lo ni a an bank account chung chang das a shil thu chu a soi dollar millions a thum chu man thei lawin a siam ta ngalani ti chuan rotna a siam ta a ruk na thok ho tur chuan a som ta ani a offer an pum lo ani chuan Interpol agent ho chu an long lampana aron kal mek awangin man turin a hnut chhia mai tur thu chu a hril tel bok an nupa chuan hre tak chungin a rotna chu an pom ta a an tlan chita dai ani das chu office a let ngalwatin red notice chu ruk pathuma chuan a thon chuak ta ngalani an pathumin Paris a chuan aron lang the loof chu rok an lo tum le mek ani ti chuan ta hian a top ani video hi hmuna min lo ti ani chuan min lo subscribe vek ula notification bell khain lo on vek bok don nia next video a movie hmunom tak mai karon ti chuak le dona in lo chang le vek don nia